Bermuda Triangle Chanchin Danglam he thlona hi Beechcraft Bonanza single engine aircraft ania akhal tu hi Bruce Garnon nin hemini hian apale athian patinen he thlona hian anchuang ani Andros Clearcar Bahama satanga thlok chuakin Florida coast marchaklam anpana kum sangkhat zakwa somsari December nilia thil thleng ania Bruce atan chuan thlona tam tak alo khal to tenen thumhun renga angai thei mase tuntum hi chu adanglam hleti a hriat dona thil hriat fe thei lo le mak tak antong don ilo clear zelang map hanjiakla Bermuda Clearcar Puerto Rico le Miami chuin Bermuda Clearcar bok hanlet lela alo chuak chu triangle kil thum nei aniang Bermuda Triangle nge thil mak thlen thinna long sang ni vele thlona jan hi borvel lopil mak to na chu Bruce chuan hezin kong hi voitam tak thlona alo khal to tenen inang reng tura angaya hezin kong hi tluang taka an thlo chuan atlang poin darkar khat lechan ve adu thin amai ro chu hemitum hi chu adanglam ani anthil ton ngailo antong tatlat mai Bruce te chu anhan thlo chu phatatangin thil danglam athleng hala fit sang khata sang anhan thlo khai chuan chhum dum cha tak lian vak lo chu amu thei ngala alien tualin a hre theia ma se a thlowang nilovin he chhum hi athang ngai ani ti a hre thei Bruce chu thatakin a thlok tlang maya ma se fit sing khat sang khat janga chuan amma ai chhum lian jok chu alo om lea Bruce chuan kongdang reng anei lo paltlang le mai lo chu amma ain an sangmara thok ahan lavaka an thlok lut leta chuta achung an han luta zanang mai hian athim cha tamup maya nithlar eng chete po mutur aumlo thlilerwa pai chum kan thriatang ero ani haulo mai Bruce chu alau thong tan tariu maya ari thuaya kol pheang hian aron eng em mai boxi avel zong chu atieng pup theya darkar chan vevel nu chuan Bruce chuan amma chhumdum apaltlang ang che khani ti a hre theita ma se chu chhumdum chu mumsol paipang tak hian ain thlakta alai taka chuan a thlok ta zela mel khat aya lian ma thui tak top thailo ang mai hian a hria Bruce chuan a thlotlang theipo ain ringlo hial ani ma se karlowa chuan khoeng bial hi a muta chu eng chu apan ding tangar ngar top maya hemumang ang takatang hian chuak thei trap to in ain ngai ma se chuta chuan mak tak main chu eng bial chu ate tiela a thlona chu achil mai don hian a hria vansanga kong an en naber khol navigator chu avir boita mup mai thlona khol din mun en ho zong te chu a boita em maya thlona chu thildang hian a khalemo hroi tu omni hialin a hriat thei Bruce po chuan a thlona tumna lam chu an pan thei ta reng lo chumang tak chunga chuan an thlok zela an du ber chu dam chua midang hril chon chu ani a thlo chuan a tura an eng mu chu ate tial hian a hria Bruce chuan hun an nei tam to lo ti hria in arang theyang berin chulai mun chu chua sana ngai ani ti po a hria chu second som ni velek chu adam chunga athil tona danglam ber ani hialang chu chhum chunga reitak a thlon hu chuan maktak main chulai mun thimata chu an chuak ta hlol mai Bruce chuan khatia kan han thlo chua khan second nga vel chu rina nei mi alo hian ka in hria ati hial chhumdum chu akianga thlona po ro mayangin a hadamta achuang te po an thota huaya rang takin leilam chu bepopin anomna chu azota ma se thoktu pakhatin an en chian chuan makti nain akhata Bruce thlona chu radara chuan a mu thei ta hau lo mai an thlona chu abauta ang mai ani maktak mai chu leilama thoktu chuan Bruce thlona chu Miami ramchunga awm to angin a soitlat mai Bruce point mak ati hle atan chuan thil oi omlo lutuk ani reng ani an thlona tur za thi kilometer zali lai ani sia avaya an thlo hun chung tur hi minute somkwa ani kanti to kha mase tuntuma hi chuan minute somli pasari che antumram thlen nan an mang ani he thlona hian darkar khata kilometer jani somkwa bakin a thlok thei silo han chu tila 2 point he thil hi adik thailo ti kan thra thiam vek ome
ma se an thlona chu miami chunga alo omreng ti an theta reng mai him takin an tuma tuna chuan he thil mak chui chua hi an thil ti tur chu anita enge kanjin konga khan thlengta niang Bruce chuan a thlona tui man bang a han endika a han chuta mak ati le mai he thlona hian atui man tur ai tlem dei a mangreng alo ni Bruce hian thlona alo khal nem to tun ma tang to in darkar zaruk ngot thlona alo khal to chu wangin a chut sual arin omlo ani baka he thlona hi a racheng ema a han ngai to zela anjin kong tura angai kongchan vengot chu an thlo kan ani he thil mak danglam tak hi reitok wang angai tua mithiam sang te po aron ve bok ma se chana fam kim an pe thei big lo chu wang chuan ama ngai danang chuan a han chuta a lekhabu flight through the electric fog ti po azia khial ani Bruce chuan kol phe eng tak mai a mu kha mak ati chu ani thren khat chuan he thil hi dark energy wanga hun kal dang lamta an ngai chu dark energy ngei chu khovel ti fan tua an ngai kha ani reng boka he dark energy hian hun kal mang ti danglam theiangai ania amai ro chu rin dan chau ani ti hriaila Bruce po hian chu dark energy chu sunge in ain ria chu wanga miami thleng ma po ani mel tin wanai thak takin dam chuaka apal tlang thei hi alombok kan soi tuangin dark energy hi rin dan chau ania thil hriat fia theilo sil fia tumna man ro mai chau ane voini thleng mai hian Brucean khajin kong apal tlang thei dan kha chana mumal tak alom theilo ma se 18000 chu sil fia thei ani mel tho mai zirmi ta chin chena kan hai chuan khameni khan ni jung chakna chikhat sunspot somret pali lai mai mu chuani in anjiak tin thilum kan ti mai chu second khata kilometer jasari laya thlok anga zia ani bok chu chuan kan chen lei hibna magnetosphere khoi chein he thlona khol hi ati boiviau thei bok ani chu wangin Bruce ngai dan electric fog chum electric pai chunga anga anin ngai chu adik thei tho ta bok ani heng chum maktak ang hi heng lai muna hian mu aloni to thin boka chum jakna nei le nei tlemte an kat nuk bok chung chumin fin khom chuan chum thli pai asiam ta thin ani khang chum dum Bruce muang kha heng laya chumom thin chum chakna nei panhi te in suvel mai chaupo ani thei tho bok amaro chu kha Bruce te thlona in rang taka Miami khomol athlen tir theina chan kha tu man an ril fia theilo cheu bok ani nakin huna te chuan tuima chuan alaron fin fia thei mana tunari chuan Bermuda Triangle thilmak tak thleng tiangai report alani ma se he mun Bermuda Triangle thil thleng makber ero alani lo cheu kumsang khat zakwa somli panga khan thlona panga ngot mai abo mak to bok December ninga a zirlai ten thlona khal an zirlain ania achan ber chu an kongko mu tu navigation device chu athok thatlat lova an bauta ane mitam tak chuan an thlona tuipai an mangzo ni in an ring ma se thilom zia chu mak tak ane heng zirlai te hi lieutenant senior tak darkar sang ni zanga veljet thlona lo khoi to chuan a ho boxia heng zirlai te hi an ho tu pa hian botur khopin akal latirin arin omlo ane chu thil thleng chu flight 19 tia mingwa ani nge tun thleng hian kha thil thlen dan khan in hilna alati chuak fo ane kum thum lai aliam nu kum sangkhat zakwa somli pariat khan khwaljin phur thlona chu Puerto Rico tangin lam apana chunglai bora bok chuan an bongot to bok khwaljin somni pakwale thoktu pathumte an chuanga anjin chungin boruak athiang ema ma se mithiam te chuan khomol an thlen ma mel somnga vela chu thlona chu thlina takin a chem vak ni tura an ngai akum lea a thlona ang tak mai tuilut mi ten an muboka ma se afin fiana tu registration number ang reng chiang taka aum lo wangin kha thlona bo kha ani nge yem ti hriat ani talo January sangkhat zakwa somli pariata khan thlona pakhat chu Bermuda hian abongot to boka passenger somni pangale thoktu parukta chu an chin hriat ani talo he thlona le longbo zong hi zol nei ten an puang ani ngot lo chuan abo chan tun thlenga hriat alani lo